tun truma chuan Bawkkhup zawnga muthi enge athatlohna ti kha kan soenga engtin nge imut dan ka hrelawa amaro chu Bawkkhup zawnga muthi ni lo ni chuan ahlauhawm theia engpo ni se Bawkkhup zawnga muthi ni lo ni emo zangthal zawnga muthi ni lo ni emo imut dan kha comments lama te ilo soi ve nge do nia ole pakhatna chuan Bawkkhup zawnga ilo muthi ani chuan ithisen zam kal thale ithluak kha ain huzung zung theilawa achan chu ilu da dana wang kha nia amzia chu ithluak khanin amamu ang tok oxygen amlo thei tlata taksa thawlam tan phei chuan anthisen zam ko ong hi thau chia intimaila alo no azim thin bok nen chuwangin tisen luang tha theilo te le lu heya wanga thi thut te po a hlawm ani mi zong zong tan a hlawm vek lo ani poin ti lo kha a him berani tin doctor da chuan an soini chuna panina chuan kan han Bawkkhup hianin kan om chu anam thavaka chu chuanin kan chuap nam telin thoka ti hara oxygen duang tok am theilawa chuwangin jing yan thopain I harvak theilawanga imungur chuenga chumai ni lawin kan oma ti sanam lai chu nampe ani fo chuanin harsatna in siam thei bokani chuan pathumna chuan kan han Bawkkhup hianin kan pumpui hianin na athok tha theilo mai ni lawin abul vela taksapung dang ho po an zalen lawa puar peng punga Bawkkhup chunga kan mut ngat phei chuanin pumpui thalo tele pumpui ulcer nei aw lemema chuwangin an lo zalen thei nanin Bawkkhup kan delbet la tur ni lawa ti kha lo hrele taila chuan palina chuan kan ngai poimo em chu vunmar tha hiania maro chu zankua imai le lukham inor chil reng chuanin imai vun in rin lai kha vun chuara ain siam ma big ema mai vun nem tak nambe ani char chuan I nambe ani angin ain siam ram thuaya vun chuar le mai in rin chuar na satak ang kha atam main au mai ma chuwangin chutiang pum peli du chuan imudan khathak la I maya khanin pressure siam vak lawin zangthal zongin hadam taka mut ilo zir thin donia chola pangana chuan kan ngong dan hi entala harem lo te wa om reng hianin kan ngong vela ti sen zam hi na an thok tha thei thin lawa chuwangin ngong kham ura tho ola chuan ai ring in her ang chi te bo tiang chi te tin kan Bawkkhup kher lo poin zan kanan hianin kan ring le ngong hi rual rem takle koi soi lova da thina tha a chu hrisel na ta na poimo em ani chuna parukna chuan kan khup kiu le ke te hi aletling zonga nambe ania wangin khup na te kena them thum te om du boka chuwang chuan taksa effect na sem em ani chuna pasarina chuan Bawkkhup chunga kan mut hianin kan hnung zanga nataka nam ang main awma chuanin hnung zang ru atina ma in kong na nei te ol sambik em ya chuan zang kul te po inei ma the pok ani ole to per na chuan lung thalo nei tan phei chuanin Bawkkhup chunga muthi ti lo turania amaro chu ti lai chuanin naw te Bawkkhup chunga muthi an oma hei naw te ya chuanin apoina em om lo line an pum zon ai ro lukham emo an pum nam thei tu emo dalo turania chuan kum khat nuailam tan phei chuanin Bawkkhup chunga muthi apoina om than lo ti chu lo hrataila tin kal thalo tan po ai Bawkkhup chunga muthi ha adamin anuam rewa computer ma ithu char a ikong le hnung zang akham u ta hianin thai han Bawkkhup ha dam ila anuam ve song theya amaro chu I ha dam nuwa azangthal zonga inson lewa turania ani lo chuan tuna kan soi ho har sat na kha inei vele thei thawani ole ti khanin Bawkkhup zonga mut chu athalo ti kan chiang ta a amaro chu engtin nge chu chin thalo chu kan sim theyang kan ti chuanin Bawkkhup lo chuan kan lo mu hil thiam to lo ani mai theya ati dan thaber chu kan kor mai te ya emo la hlu emo bol emo thil mum ang chi han akila chu chuanin kan Bawkkhup dong khanin min kam tlata mutan nuam chuang lawa hei zangthal zongin kan mu thei pha do ani chuan emo
i du tak tak ani chuanin i Bawkkhup lo nana i thil mo hai thil te po i phuar thei boka engpo ni sela kan thil chin than thak tur hianin ni tam tak ngai ve ya ol sam te ya han thak zung thei ani thin nova kan lo chin dok lak to phei chuanin chuwang chuan i be i ve chu ngai do na tumru tak le be dong mai lawa i be kha angai do na chu tiangai ti chuanin hlor tlin na kha apenge nge don cheni ti lo hrata la chuan i hria ve me tan chuanin kong na nei ni chuanin lukham mai ni lawin i ke khanin lukham kham tir vek la chu taksata thaphia na engpo ni se ka ti zom kha tun